ngai thatu te chebele vek ule tun chuma po ni danga kan ngai thlak thin ang bok khis lung chhe thlak tak mai kumsang ni som pakhata Monroe Township New Jersey USA a thil thleng chanchin kha I han in ho ve don tiang video te atop thlengin min lo ngai thlak sak le sham don ya ole tun chuma kan khis ngai thlak tur hi wangji ole litian li te chanchin ni in no pa in hmangai tak mai ni a ma se wandoi thlak tak mai in anu pa chu kumkhwa in anin chenhlen don reng mai engwanga in chenhlen nge ania enge an chunga hian thleng le I han thlir zel don tiang wangjio le tian li te hi Chinese ni in China a university lar le mingthang berber Peking University le Tsinghua University a zirlai an ni a heti lai hian wane thlak takin midang te aya an thorim na le an le khathiam na awangin University of Pennsylvania atang chuan scholarship manga university zirtura somna an dong hlau maya ti chuan chuta chuan mahun eng tak an nei thei be se na nen an chung da chu United States lampan sanin university atang chuan an pahnih hian thatakin an graduate ta a chumai ba ka an lo song to thin angein na thale zaum ve ve tak chu an thok ngal hlau boka heta hian Zio chu Wall Street Technology Company a chuan software engineer ni in tianli po chuan pharmaceutical corporation a hna anei ve boka chutiang chuan an hnamu thar chu hlimle lom taka thokin abikin tianli hian an hna tho meka chuan aril ru api thinin kumsom lai mai senior din mun hau tur chuan a theina song song a hmanga a hna chu rim takin a thok thin ati thei ome ti chuan in ngai zong te pahnih hian kumsang ni pariata an pahnia an lo song to thin in chu Monroe a hian lein kumsang ni pako kumtira fapa dom tak mai an nei ta bok nen an hlimin an lom hle maya alan dan chuan Zio chungkwa chu mi tena an lo song to thin ang mai ni in America rama Asian chungkwa hlimber ti thei tur hial ani ome chu mai ni lovin hunrei taka changa an lo ngai to to le an du thu sam tak a thleng ta mai chu oi har ti viau ma se atak ngen ewang chuan an lom hle boka amai ro chu hetia chungkwa hlim tak anga an lana phena hian tu ma hriat pui si lo hian har satna ero an paltlang sa ema chu mai lani lo thok le khata an rin lo le be se lo tak thilin an chungkwa chu a thendar don ani ti reng an hre si lo ani kumsang ni som pakhat lo in her chwakin Zio le tian ni te chuan chu kumthar chu anta na kumdom tak mai ani ngei chu be sein kumthar an chong kai theipo chu wan nei ani ti veu mai ma se tu kha chu Zio chu tuk dang ang lo tak mai in anuam sam lo hle maya amai ro chu atira chuan engi mo hri ka ya in ngayen damdoi e kher lo po a thatle mai chu a ring dewa ma se a om chu anom lo tul tul wangin Princeton University Medical Center a atak sana te chokna tor damdoi chula in ai ngal borbura ma se damdoi ai to nu po chuan anat na chu ala om reng ba ka ana tial tial zawk emaw ti tur hian Zio pom chu ana tol tol mai se chutakara aluak te chu ron chhuakin asam te po atlata hial mai chutiang te alo ni le tak zela chuan Zio chuan adin hmun chu a thalo hle ani ti hrethiamin arang lam chuan damdo in lam chu apan le ta ngala heti lai hian minitin main Zio chu andat na awang chuan a chaw to ani ber chu mai ba ka nurse pakhatina Zio a alo hmu chuan ama ngai thatlo na lian tak mai nin a hmel a hmu ring wa tang po chuan ana hle ani ti po chu a hrethiam maya ti chuan arang lamin doctor chu ko ngal vat ni in doctorina a en nuwa damdoina chuan admit chhun zom ani ngalta ani hemi nu hian doctor chuan Zio chu te sang sang nei tirin anat na chu engi ani ti hriat tum chuan a thei to pa chho ve char chara ma se January ni som pali alo thlen chuan Zio din hmun chu a hniam sotin a chaw ta veu mai nima sila doctor ten test result an la nga mi ka wang khan Zio chu eng in enkol na ber nge pek tur ani an la hre lo nen Zio chuan anat na chu a tor tlok tlok ani ber hei wang hian doctor le nurse te be se na chu asang to lo hle maya January ni som hni panga alo thlen meu phei chuan Zio chu koma in om ta hial mai heti lai hian Zio a an test na result sang sang te po chu lo chhok to in tura shai nge ni ti chu an hre thei tatlat mai le heta tura shai na na an man hi thaliam ni in
thaliam hi chemical element atanga siam ani a achin chiana tan TIT te po a soi ani thin a man na bera chuan electronic siam na tan te optical lens siam na tan te low temperature thermometer siam na tan te le clear siam na tan te a man ani tlang puya hei mai ba ka damdoi lam thil then khat le chemical thil then khata te po tel ani boka tin thaliam hi tur chak tak ni in mani in ti hlum nan te le midang nun lak sakna na man tlang lon tak ni in he thil hian mishing nun na hlu tam tak alo le to nge ani chutian chon zio po chu rei tak na man lovin he tur hlom tak hian anu na hlu tak chu alak sakta chu ani a amai ro chu zio enkol tu doctor te le nas te chuan zio thina khan thil fil hlel awm ngei ringin police te le FBI te hna chuan zio ko chunga thaliam thanim tak an hmu thu an soita a hetia zio chu thidan pangai thi ani lo wang hian anu pui tian li chuan a pasal thina a innam hnoi theini ti in January ni somni pakwa a police chuan zio thina chuan anu pui tian li chu an man tak mi a engwanga tian li hian a pasal chu tura sai mai nge ani an fapa kumhni mi chu engwanga fasha po siam poi ti longi ani ta kang le i han thlir zel don ti ang tian li hi Beijing lam mi ni in me che in wong thlip tak le mani lu zowa mai ni a ama to ka injing tokin a zerlaya po chuan a thiam thei ba ka China a university larle thaber Peking University a po zerlai thaber ti jingami ani thei hiala tin anuna hian le khazer le exam ba ka omlo emo ti tur khopin a zerlai a chuan a tuin thataka a zerlai ti zerle mi hlo tling tak mai ni chu a thil tum lian ber ani a heiba ka hian anuna mi pa hmangai tak mai ni in chu an university a lutve tho a classmate chen hua ani a ani po hi an university a na chuan ala rinzer na lama po chuan adoi lo hle boka chutiang chuan tian ni le chen hua te chu in koprem tak anga langin lekha te anzer dun fo ba ka an leng dun fo wa te chuan tum khat chu chingwa university le Peking University te chuan hun hmang hawin chuta chuan zio le tian ni te po chu in hmel sha tin hemi zan hian zio chuan tian ni chu lampui a ron soma hemi tuma zio an tian li a hmorol rol hian adu ngalin engemaw takin tian li zon chuan a phor ani ma na chutia lam to la moi tak maya an pahnia an lam don chuan mi mit po ala phian maya an lo awa ko te po an lo beng dur mai an voi khat in hmona mani se chutia in po taka an han om mai chu an ni pahni po chuan mak an ti hle bok ani ti chuan zio thinlunga tian li chuan voi le khata hmun poimo tak mai lo in abial nu atana siam ngei po chu atum ro hle maya ma se tian li abil chen tak nu chuan zio hian tian li in a thinlunga ama lo mi padu tak mai anei ni ti chu a ri chhuak tatlat mai ma se chu thilawang chuan tian li chu kalsan tumna anei chang hau lo maya tian li ani ngei thinan chuan a the anga tran la in tian li chu in hmangai tir ngei chu atum ro hle boka ti chuan hemi hnu atang hian zio chuan an university le tian li te university chu kalpo taringin tian li chu le khazir dun puya te somin le khazir lama tuimi tak tian li po chuan zio ne na le khazir dun chu alo hnial bi kholawa tin annuna an thil tumlian tak te chu in zo tonin tian li chuan ramdanga azerna chhun zoma mi hlotling tak ni atum thu chu a soita a chuta a thil tumang cha chu zio po chuan atum lian ber alo ni ve bok nen anin kom ngei chho phian maya ma se heti lai hian tian ni bel pai ro chuan tian li chu ramdanga le khazer a phal sak lo mai ni lovin a phur pui ngai lo thung a mai ro chu zio e ro chuan tian li chu hlotlina thatak nei se adu awangin ramdanga le kha azer the nge chu adu sakreya zio chuan atum ang rengin tian ni thinung chu zoya nei sakin engtiklai po in tian ni tan chuan om reng zel boka chu mai ba ka tian ni thil tina kong sang chuan a phur pui thiamin a thlop ta thin hleya anin zomna po chu thian angin in hmangai na an lu chhodat lat mai lekha anzer don lai te chuan ramdanga lekha anzer ve theina tur chuan online in dil na te an siam dun ta thina chuta chuan scholarship an don ngei theina tur atan chuan kong dapin zio chuan US a an pahni ta na na thatak mai aw nge ringin tian ni chu a fui phur thin bok ani
ti chuan ni ti chu in herliam zelin beise ngam lo ma se an beise ni se chu kumsang kha zakwa sumko pasaria hlotlingin wani thlak takin zio le tial ni ti chuan University of Pennsylvania atangin scholarship andong ve ta hlau mai hetia ramdanga zerna thazok an zer theidona wang hian an hlimin an phur to phian maya chu ba ka an pahni chuan suang to na ro pui tak tak mai nein arang lama an zerna chunzom tur chuan kumsang kha zakwa sumko pariata Pennsylvania lam chu an panta ani heta US an pandon tum hian tian ni chuan airport a mi tuitla zoin zio bula chuan ama avanga ami pahmangai takle achungte akal san thole engtika ma thla thlamya lo turin zio chu angena chuta zio po chuan a thla thlam ngai lo tur thole nun nuam pa ngai tak apek tur thotiamin nun thar tan tur chuan cheina chu an chho santa aloni ti chuan zio le tian li chuan US chu thlengin hmel sha tha po an nei lo awangin an bang bo hle maya atira mi bungroda na mun chu chen in ta na mangin an kho save nok noka heti lai hian zio chuan tian ni nen nun nuam zok an nei thenan ti in na tho tur te chu azong pa ve reng boka amai ro chu green card an ti chu an nei lo awangin an be se angotin thil chu a ol sum ta ho lo heta green card hi USA omreng thedani in hetiang ka thi foreigner ten an nei lo ni chuan sum thok chok theidora na tho na tur thatak nei phalsak an ni lawa ma se hetia an green card dilna ala fil tok lo chung hian Chinese restaurant pakhata zio chuan part-time na a hmuve da hlo maya ma se heta po hian sum faya hlok mulavin eitur pek ani zoka chunga eitur adon te chu tlemte in abak zong chu tian ni tan chuan a hon sak thina chutiang chuan har sana po tok ma se an pahni hian an hlim em renga chu mai ba ka an har sana to awang hian anin hmangai na chu apung tial emaw ti turin anin hmangai tol mai si ti chuan tian ni po chu zio chunga chuan alom thinin zio an na thatak a tho huna ado ang thil ala ti sak ngei tur tho chu tian li bula po chuan zio hian a soi thin bok ani ti chuan kumsang ni kumlawin her chhuakin zio le tian ni te po chu University of Pennsylvania atang chuan wani thlak takin an graduate ve thei ta hlau mai an suang to na te chu a hlotlina hmel an hmu ve thei don ta chu an lomin na tho tur po thatak an zong ve ta a chumi no kumsang ni pakhat khan sen so tlem zokin ani nei na chu holam taka bo sei ve bokin an hlim ema hemini po hian in nei na sen sawa poisa tam tak sen ai chon ti in poisa chu an khol zok ani ome hei mai ba ka hian ani nei atanga thlathum hnuwa wani thlak takin green card po chu an nei ve ta a dan ang takin nang het nei chu sarkar chon a phal sakta ani heta hian an wani na chu akal tlongin kan soilanta kang khan zio chu software engineer ni a tian li pu in pharmaceutical corporation a chuan na a thok ve ta boka chutianga hun har satak tam tak an paltlang hnuwa an pol lewa na an nei ve ta ko bang chuan an lomin an song to na nei tam tak ti hlotling tur chuan ai rim zokin an na chu an thok rim hle a ti chuan an do thu sama anom hnu chuan zio chuan chung ko tak tak dina tian li ne na fadom tak ne chu adu ta a ma se arin lo tak men tian li chuan fa an ne chuan in chunga a om top anga yanga sumlama har satna an tok le meyang ti chu a hlau hle thung a chan chu zio chawin suma tho cho chuan an song to na jinga tilve an pol lewa in leive kha a hlotling theidon lo ani ma se tian li ngai dan chuan zio chu atilom lo ve mai amai ro chu an nu pa in ti thiam lawa in hawai chon ti in ngoi chu a thlang le ta zoka an na chuan an boi dun to bok nen du ang puin anin ngai saklei thei to mi lo ani ber abi kin zio phe chuan in lam ngai sakman lo lekin a na chuan aril ru a sorbing ati thei ome a chan chu an company a na thokte in elna anasa in a thaber ni tuma a na thona awang chuan adu angin in chung khurli anupui tian li mi po chu angai sakman talawa chu mai ba ka zio chuan a taksa zo tok lo tur ti a na thokin in a thlen rol che te chuan a chaw chu amu hil ngal mai zel nen tian li ina a thlak hlen zong zong te po chu a hre thiam to mi lawa tum khat chu tian li chuan zio chu an thom hno bal su turin a shila
mase zio chuan ala boi thu le nakina ati mai tur thu chuan alo chang mai si chumi awang chuan tian li rei tak mai a pasal ngai sakna po dong to lo chu ron thin rimin an nu pa chuan chumi awang chuan na satakin anin hau to chiam maya chu ba ka tian li thin rim chan chu a pasalin thomhno asuk lo lam wang ai ma chuan a pasal mi zedang lam to lutuk zawk wang ani ma a ti chuan tian li chu a ron tak chuak to chiam mai chu vele zio chuan rot muin ain thiam lo ta hle maya anin hauna khan ankal thui ma ma ani ti chu in sha in anu pui tian li hne na chuan ngai dam adil ta a phak ang to ka in chunga a chel be tur thole abula po hun tam tak a man tur thote shilin anem ta mase zio chu asoi ang chuan omle ta ho lo mai anna a chuan ani telin aboi emaw ti mai tur hian om chhole ta nun nuam tak an nei thenan rim taka na tho chu zio thupui ber an si heiba ka hian kumsang ni paruk chinese kum tharnia zio chu anna awanga Los Angeles a azin thu tangai le tlat maya chu chuan tian ni chu atilom lo le hle mai Chinese mi le satana hun puimo ber ti thei tura po abul omlawa a pasalin anna zawk angai puimo awang chuan tian ni chu zio laka chuan alung oi lo hle maya chumi awang chuan an nu pa chu na sataka in hauli in hemi tum hian an lana dun phian mai chuti lain tian ni la in ariluna na soi chhona mai tur America rama chuan thian tha ani lawa arilu to lutuk le athin rim na te chu in bun ro na tur ammo tak set ani ber chaina lama achung ta hne na aril ro hana awasoi bek chuan annu le pa upove to lam teril ru ati she om ahlau box inen aril ru na te nem tu tur chu ammo tak zeta te chuan abiat pahlui chin huwa chu hre chhuakin ani hne na chuan in bun ro mai chu tha in a heta chutiang chuan a classmate hlui ti atangin tian ni chuan chen huwa phone number chu nei the hlovin chen huwa hne na chuan aril ru nat na te chu awasoi ta veka ani po chuan enge thil thlendan chu hre thiam lo hle ma se ten ni chu alo khongain athu soi te chu ngun takin alo ngai thlak sak boka heiba ka hian tian ni ngai to na chuan zio ni lo abial pahlui chen huwa thu kha oi zok ni se aton ang zong zong har san te chu aton kher a ring lawa chutiang ri ro film lo lutuk aputa bang chuan a pasal zio chu a huat bel cha so mai se ani amai ro chu zio le tian ni ti in kar chu tlong lo hle ma se in chen em chu an soi ringai mi lawa an na chuan boi ve ve in leina tur sum chu an khol dun zen poka te chuan kum sang ni pariat march tha hun rei tak in leina tur ta na an sum lo khol ve dollar noi ruk sing thum lai mai chuan monro township a chuan in an lei ve theita chutia tian ni du thu sam a thlen dik tak nu chuan tian ni chuan a pasal du thu sam fashion sak du na chu anei ve theita boka hemi hnu rei lo te hian tian ni chuan a tak sadang lam na chu sia in nawa paile pailo chu ate sa arin ange chuan ziona fa chu alo pai ta nge mai tian ni chu a hlim hle maya zio hne na chuan nu le pa an ni tur thu te a she lai phe chuan khovela no pahlim ber an ni hial ome ma se zio na chuan rim le zo zo ka na a tho angai ni ti sha in anu puile a fa lo piang tur tan chuan chau po soi thelavin na chu a thok chun zom char chara zinga ma tak taka anin chu chho sanin tlai tak taka hole mai thina hetia a ho nu po hian anna thona pindan lama ri tak tak hun amang thin nge nge ani amai ro chu tian li chu upat lama naw pain awangin a hrisel lo hle maya a pasala tangin ngai sakna le duana adong box si lo nen aril ru ha in depression healthy anei phata chu chuan anu po borak chu tirit le in zio na chu adu khoblo tul tul ba ka social ta fo maya nima sila anu po borak chu thalo we ma se in kalsan do na ril ro ero an pu ngai lo thung ye chuan kumsang ni pakwa lo in her chhuakin January tha tian ni chuan zio na tan fapadum tak a hring ta ma se naute an ni nu po chuan an nu pa chu an hlim thei ho lo mai tian ni chuan an fa thlakhat a thlen ma chuan na tho san adu ta ma se zio na chuan tian ni chu na thok to lovin in lam le an fapa en kol tu tur chuan adu hle maya amai ro chu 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 tian ni du dan ani se lo chumi wan chuan an nu pa chu in haule te chamin heta anin haubing chenglu to ko wang chuan an thenom te chuan police hne na an lo report ta hial maya hei wang hian police lampo kartin deuh tho zio na te na hian
an report don te bo sui turin an bakal ta thin ani hei baka hian kumsang ni poko kum top lama khan zio na te chung kwa chu chaina lama an chung de tlo tur chuan an vazin le a himi chumpo hian airport a tu chung de zong nge tlo ma sak tur tia ani hnial le da chem mai tian ni chuan a chung te tlo ma sak jok chu adu lain zio na chuan a chung te tlo ma sak jok chu alo du ve box sia hei wang hian anin hnial le da vak maya ma se an du dan chu anin pompui thelo ve ve bang chuan taxi dang ve ve mangin an chung te chu an tlo ta jok alo ni kumsang ni som me thani a engemaw awangin tian ni le zio na chu nasa takin anin haule ta chem mai chumi tum chuan tian ni chuan zio na chu anun zong zong ti chha sak to ani thole ama tong chu ain chhir hle thu a soita a chu kher kher chu zio na tan po chuan thei ngil thei ani lo anu pui tian ni tong khum dana wang chuan aril ru ana in tian ni ne na in chen mai chu tha ati zok tatlat maya ti chuan tian ni chuan in chen chu du lo hle ma se zio na ri lu chu ati na sak tak ema wangin a pasal du na te chu a hnial sak bik ka chuang lawa ti chuan in chen na an boi pui la chuan om sang ve ve in an chen du na in po chu an zor ta a ma se wan doi thak takin tu ma in zio na le tian ni chen in chu an nei sak du lawa chumi ni awang chuan an pahnih chuan an in chu in semin an cheng du ne a amai ro chu heta hian in hmel shat angpuin an kho sangai lo thung in biak po in bengai lovin in ngai sakna po an lan tir to ngai lawa ti chuan zan kha chu zio na chuan american mei che chelo tak mai chu a ina hroi lu tin chutia zio nan mei chedang in chunga aron hroi lu chu tian ni chu alo thin rim hle maya mei che hne na chuan a ina ni thule a ina tanga chokngal tur chuan alo shila ma se zio na chuan anin chen to thole in chena le kha po an hming ain sign vek to thu de soin in chu ama in po ani ve tho thu a soita a chumi hnowa zio na chuan tian ni bula chuan anuna thuneina engma ani to lo thu te shilin hemi tum hian tian ni rilu chu ana hle maya hemi zan hian a tap tlai war zak nge nge ani ti chuan kumsang ni som pakhat january som pali ron in her chhuakin hemi ni hi tian ni le zio na ten anin chena boi puya kota anin lan to bir ni turani a amai ro chu atira kan soita kang khan zio na chu anatak thuta wangin kota chuan ain lan thei talo ani kha damdo ina zio nan ke apen lo rol che khan zio na chuan nungdama a omna hmun hnung ber ani arin thote a soi hel bok ani january ni som pakwa tian li chu a pasal tha thu boya man ni in tian ni lo yar hian tian ni chu a pasal nen anin chen to thole engwang ma a pasal hlui chunga phubalak du na tur ani lo tho soya ma se tian ni hian kumsang ni som november thla khan ana thona hmuna thaliam chu a research ne na atana alam thu hi hriat ani a chuta tang chuan tunge pui khoi tu te chu hriat ani ta ani tian ni hian a pasal hlui e tura le in tura hian thaliam kha apola chumai baka natna khuma zio na omnu thleng khan thaliam chu ala pe nge nia soi a ombok ti chuan ko tin tian ni chu dollar noi khasinga a bela chwa an phal sak zeta ma se evidence rang police tena an nei hnuwa le ko tin a pasal hlui zio na thatu apom hnuwa chuan tian ni chu million 4.15 a bela a chwa thei chu a phal saka amai ro chu chu di za ta tam tian ni en poisa anei lo awang chuan September ni somthum kumsang ni som pathuma khan ko chuan tian ni chung thu chu arel sakle a heta hian a pasal zio na tura a hrai hluma wangin dam chunga tang tura a shemba ka kumsom ruk patni nuwa che aparola a chwa chu a phal sakta ani ole khati som kha ton chuma kan ngai thak the chu alo ni leta a enge he khesi in ngai dan comment section lama ino soi vele cheu donia